Nu leh pa thenkhat hi chuan an fate hlimna tur a nih phawt chuan tihhreh engmah an nei lo a ni. Tun tumah chuan Italian serial killer Leonardo Cianciulli chanchin kan sawi ve thung dawn a ni. Leonardo Cianciulli hi Gorgio sahbawn siamtu tih pawhin an sawi thin a ni. Leonardo Cianciulli hi Correggio sahbawn siamtu tih pawhin an sawi thin a ni. April ni 18 1994 ah Leonardo Cianciulli tih hming puiin Montella, Avellino kha tih laia Kingdom of Italy an tih a lo piang a. Amah hi pawngsual atanga lo piang a ni a. A nu Emilia di Nolfi chu a rai ni tih an hriatin amah pawngsualtu Mariano Cianciulli chu tihluihna in an neih luih tir a. Duhlo fa a nih avang leh hmangaih miah loh pasala an neih luih tir avangin Leonardai nun chu a nuam hran lo hle a ni. A nu hnen atangin hmangaihna leh ngaihsakna a dawn ngai loh piah bakah a nu chuan a ti duh dah thei hle a. A nu nen an inkar boruak a that loh mai bakah a rilru thlengin a nu chuan a tihhrehawm thin em avangin tum hnih lai Leonardai hian intihhlum a lo tum tawh a ni. An chhungkua hi an rethei em em a, naupang te a nih laiin a pa hian a boral san a, chumi hnuah a nu chuan pasal dang a nei leh a, mahse an chhungkaw dinhmun erawh a kan phah chuang lem hlei lo a ni. Rethei reng renga khawsak reng chu Emilia-i chuan ningin sum leh pai a tanpui theitu tur mi hausa tak Leonard-i chu neih tir a tum ta a. A nuin pasal tura a hualsak chu neih duh lovin Leonardo Cianciulli chuan Registry Office Clerk Raffaele Pansardi-a amah aia kum eng zata upa chu pasalah a nei lui a. A pasal chu a nu chuan a duh lo em avangin a nu hian an nupa chu anchhia a lawh angin a insawi a ni. A nu anchhe lawh chu a dik teh reng emaw ni? Pasal a neih hnu hian vanduaina leh chhiatna chi hrang hrangin a dam chhungin a zui ti ila kan sawi sual tam awm lo e. Leonarda hi puithuna a thlak ring mi niin pasal a neih hma daihin a en thiam lo pan tawhin a en thiam chuan pasal a nei anga fate pawh a nei anga mahse a fate naupang te tein an boral vek ang tiin a lo hrilh a. A en thiam a pan hnuah kut ze hmanga thil thleng tur hrilh lawk thei Romani a pan leh a. Romani chuan i kut ding lamah tanin a awm a, i kut vei lamah thil sual titute venhimna hmun a awm tiin a lo hrilh ve leh a ni. Leonardai chuan a hma khua thim lutuk chu a nu an che loh vangah a ngai a. Kum li an inneih hnuah Leonardai leh a pasal chu a pasal Seilenna khua Lauria kum sanga zakua 21 ah an pem a. An inneih tir phat atangin sum leh pai lamah harsatna tawk nghalin Fate an neih takah phei chuan a pasal hlawh beitham ve tak chu an kham lo a chhah chu a ni. An chhungkaw dinhmun chutiang a nih takah chuan Leonardai pawhin hna a thawk ve a. Amaherawh chu kum sanga zakua 27 ah Leonardai chuan mi a bum thin avangin man a tawk ta a, tichuan Zela a tan phah ta a ni. Jail atanga a chhuah hnuah an chhungkua chu Lakedonia Avellino-ah an pem leh a. Lakedonia-ah hian bul tan that tuma kal an ni a. Mahse vanduaina chuan a um zel a ni ang tih turin kum sanga zakua 30 ah an in chu Irpinia lir nghing vangin tihchhiatin a awm leh a. Lakedonia atangin Correggio, Reggio Emilia-ah pem lehin chutah chuan Leonardai chuan dawr te reuh te hawng ve in lar pawh a lar ve hle a, he a dawrah hian sahbawn leh thingpui a zuar ve thin a ni. Leonardai hian tum 70 ngawt nau pai a, mahse nau vawi thum a chhiat thung a ni. A fa sawm te chu naupang an nih laiin an boral a, an fate zinga dam awm chhun pali te chu a hauhin a humhalh u chhuak thei hle a. A fate himna tur a nih dawn phawt chuan eng pawh tih a inhuam a ni. Nu zawng zawng hian mahni fate tan chuan eng pawh tih an inhuam vek ang. Mahse Leonarda-i erawh a kal thui hret a ni. A fate pali chu hmangaih vek mahse a fa upa ber, a fate zingah ro ro pawh a ngainat leh a hmangaih ber. Giuseppe Pansardian kum sangha zakua 39 Italian sipai zawm a tum thu a hrilh chuan a rilru hah hle a. A chan chu a fapa a hmangaih em em chu indona atangin dam takin a lo haw lovang tih a hlau ni. Hetih lai hian Italian sipai te chu indopui pahnihna tan tirh atan an inbuatsaih a ni. A fapa himdam taka a awm theih nan Leonardo-i chuan eng nge a tih ngai a hre chiang hle a ni. Chu chu mihring hmanga inthawi a ni. Leonardo-i hi a inthiam ni ve hrim hrimin a hming pawh a thang ang reng phian a. Mite hnenah chuan an hma lam huna thil lawmawm tak thleng tur a hriat theih thu a sawi thin a. A mitha pathumte pawh hi an venga mite vek niin amah dawr thintute an ni. A mitha hmasak ber chu nula senior kum 37 mi Faustina Setti a ni a. Nula senior tih takah Setti chuan pasal neih ve a duh vangin Leonarda-i tanpuina dil turin a pan a ni. A pan tumin Leonarda-i chuan Seti chu Paula, tuna Christian i ta a pasal tur a awm thu hrilh a. Mahse he thu hi tumah hrilh lo turin a ti a. Seti hian a tanpuina avangin Leonarda-i chu lira singthum pe angin report a ni. Hetah a pawisa pek hi hun rei tak atang tawh a a lo khawl ve char char a ni nghe nghe a. Hei bakah hian Leonardai chuanin Seti chu a chhungte leh a thiante hnenah postcard leh lehkha thawn tur a hrilhin hlim takin a awm thu hrilh turin a ti a. A chanchin lawmawm hria chuan Seti chu a ti lawm kher mai. A tawp a tawpah chuan pasal a neih ve dawn angah inngaiin Paula mi a pasal tur chu phur takin lehkha a te thawn a. Chhana pawh a dawng ve thuai a. Mahse Seti-in a hriat loh chu a lehkha thawn lo chhang let tu chu tu dang ni lovin Leonarda-i a ni tih hi a ni. Nula senior Seti chu Paula kal turin inbuatsahin a sam tuak te chu ti dum a, hlimna hlirin a khat a ni mai. Paula lam pan tura a chhuah hmain Seti chuan amah duhsak em em tu nia a hriat. Leonarda-i chu a dawrah va tlawhin hlim takin wine te an in dun a. Leonarda-i chuan Seti wine in turah damdawi a telh hi lo ni a. Ni khaw hre lova awm Seti chu Leonarda-i chuan hrei hmangin a chek hlum ta a ni. A chhungte lehkha a thawnah khan Paula pasal nei turin a kal thu leh a ngaihtuah awm loh thu a zia vangin a chhungte leh a thiante chu ngaihtha deuhin an awm a. Mahse mak an tih deuh erawh chu chung a chanchin lawmawm neihte chu engvangin nge tawngkain a hrilh mai lo tih leh mangtha tur tal pawhin anni chu engvangin nge a tlawh loh tih hi a ni. Seti ruang chu thuamhnaw dahnaah dahin hmun kuaah a chan darh a. A thisen erawh mai hun chawhtawlh ah a far kang tir thung a ni. A hnuah Seti ruang a sawngbawl dan chu heti hian a sawi a, Seti ruang ka chan dar chu bel ah dah lutin caustic soda kg sarih sahbawn siamna tur atana ka tih nen ka chawhpawlh a, ka thil chawhpawlh chu thil sakhat uk deuh khurah a chan thlengin ka chawk char char ta a. Ka duang taka sakhat a nih hnuah bucket hran hranah bun chhuakin ka in bul septic tangah ka paih a ti a ni. A thisen erawh chu chawhtawlh ka far kang tir phawt a, thisen chu a khal hmain oven ah ka dah phawt ta a. Chumi hnuah maida, chini, chocolate, bawnghnute, artui leh margarine te nen chawhpawlh lehin tea cake siam nan ka hmang leh a. Ka tea cake siam chu dawra lo kal mi hmeichhe engmaw zat ka lo eitir bakah Ka fapa Guisapia pawh ka ei tir ve bakah keimah pawhin ka ei ve tiin a sawi a ni. A mitha pahnihna Francesca Soavi pawh hi Seti ang bawkin hna dang a hmuh leh theih nan Leonarda-i tanpuina beiseina kal a ni. Amah hi school zirtirtu niin kum 55 mi a ni a. An khua Kerogio hi khawte reuh te a nih vangin a khawhar thlak a tih em avangin hmun dangah hna zawnsak turin a ngen a ni. Suavi pawh hianin Leonarda hi lira 3000 a pe ve a. Leonarda hi chuan hmeichhe school Piacenza Italy hmar lama awmah hna a hmuhsak thu hrilh a. Seti ang bawkin Suavi chu a chhungte leh a thiante lehkha thawn turin a hrilh a. Ani pawhin a kal hmain Leonarda hi tlawh ve lehin Leonarda hi chuan Seti a tih dan ang bawkin lo hrai ruhin a that ve leh ta a ni. A ruang leh a thisen a sawngbawl dan pawh Seti a tih ang chiah tiin a thahni hi September ninga sanga zakua leh sawmli anga sawi a ni. Leonardai dawr te reuh te atanga thil rimchhe tak lo chhuak thin chu a chhehvela chengte chuan an report fo a. Mahse khatih hun lai khan tuman thil tha lo lam an ngaihtuah thleng pha lo a ni. A chhan chu Leonardai chu nu tha tak mai ngainat awm tak anga an hriat vek vang a ni. A choka thil thleng rap thlak tak erawh tuman an hre der si lo. A mitha taksa leh caustic soda a chawhpawlh te chu sahbawn siam nan hmangin an thenawm te pawh a sem ve nghe nghe a ni. A mitha pathumna Virginia Casiopo hi midangte ang tho a Leonardo-i tanpuina dil a kal a ni a. Virginia Casiopo hi soprano singer thin niin Milan-a opera house lar tak La Scala-ah pawh a lo inlan ve tawh thin a. Mahse sum leh pai lamah harsatna a tawh vangin hna tha zawk hmuh theih inbeisaiin Leonardo hi a pan ve a ni. Leonarda hi chuan tanpui lo intiamin pawisa pawh a phut hnem kher mai. Cassiopeia hian a pawisa neih zawng zawng lira singa a pek bakah a tle reuh thenkhat Leonarda hi a pe tel a ni. Cassiopeia hnenah chuan Florence-a state manager pakhat, Florence-a Opera Theatre neitupa secretary hna a hmuhsak thu hrilh a. Mahse a mitha pahnihna te ang bawkin a chanchin lawmawm neih chu tumah hrilh rih lo turin a ti a. Amaherawh chu a mitha hmasa pahnihte ang lo takin Cassiopeia chuan an chanchin lawmawm neih chu ngawihbopui harsa tiin mi thenkhat hnenah Leonardo-i puihna zarah hna tha tak a hmuh mai theih thu a sawi a. September ni 30 1940 ah Cassiopeia chuan a tawpna atan Leonardo-i chu lawmthu hrilh tur leh mangtha turin a va tlawh leh a. Hetih hun lai hian mi thenkhat chuan an khua nupa lam mahni chauh a awmte chu Leonardo-i dawra an kal hnuah an chin hriat tur awm lovin an khuang cher bo thin tih an hria a. Heng hmeichhia chin hriat lo a awm ta te chhungte hian an kal bo dawnin an hnen atangin Postcard leh lehkhathawn dawng mah se, a hnuah tuman an rawn biak pawh chhunzawm tawh loh bakah anmahni biak pawhna tur engmah an neih ngai lo vangin mi tam tak chuan thil rinhlelh awm a awm tlatin an hria a ni. Cassiopeia nutapa nupui Albertine Fanti chuan Cassiopeia chin hriat lova awm thu chu a ngaih a tha thei thlawt lo a. Albertina Fanti chuan Reggio Emilia thuneitute hnenah report theh lutin, Cassiopeia an hmuh hnunun ber tum chuan Leonardai dawrah a kal tih an hrilh a. Investigation an tih hnuah Leonardai chu an man ta a ni. A tirah chuan Leonardai chuan a tual thah thu chu a inpuang duh lawk lo va. Mahse tual thattua a fapa Giuseppe-a a rawn inrawlh anga an chhuah takah chuan a thil sual tih te chu puang chhuakin a fapa a chhanhim theih nan a chet dan zawng zawng pawh kimchang takin a puang fai ta vek mai ni. Cassiopeia a thah dan leh a ruang sawngbawl vel dan chu a mithah pahnihte nen a inang deuh reng a. Mahse a mithah pahnihte ang lo takin Cassiopeia taksa chu tituin sahbawn siam nan a hmang thung a. A statement ah heti hian a sawi ni. Ani pawh ka mithah te pahnih ang bawkin a ruang chu belah ka chhum a. A sa chu a var thain a thau tha reuh bawk si a. A tui hnuah Kolokni bottle khat ka pawlh a, hun engmaw chen ka chhum hnuah sahbawn khal tha takah a lo chhuak ta a ni. Ka sahbawn siam chu ka thenawm te leh ka hmelhriat te ka pe ve hlawm a, chuan tea cake pawh a dang zawng aiin a tui a, kha nu kha a tui tak zet a ni tiin a sawi ni. Jail a tan laiin Leonardai chuan a hun kal tawh a thil thleng te a ziak a, he a thil ziah ah hian mihring taksa sahbawn a siam dan pawh a ziak tel a ni. A thil ziah hmingah chuan huatna khat thinlung pai inpuanna tih a hmang nghe nghe a ni. A chungthu an rel dawn ni chuan court room pawnah mipui tam tak an pung khawm a. Leonarda-in heng hmeichhe pathumte a thah dan chungchangah hian ngaihdan leh rindan a phir thuai mai a ni. A chhan chu amah chauhin heng hmeichhe pathumte hi rawng takin a thah theih an ring lo a ni. He tualthanah hian a pasal emaw a fapa an inrawlh ve lo ngei a ni tih finfiah nan Leonardai chu mithi ruang an dahnaah an hruai a. An sawi danah chuan Leonardai chuan ruang chu minute 20 tling lovah hmun kuaah a chan darh hman vek an ti a ni. A tuana ran dan em em chu mit nge hmutu police te leh thuneitute mak tih a tlingin he tualthanah hian mit dang an inrawlh ve lo tih an pawm chiang hle a ni. A tleirawl lai Romani-in a hrilh lawk ang ngeiin Leonarda Chanchuli hi chu thiam loh chantir niin kum 30 jail tang tur leh kum thum asylum-a awm tur a ti a ni a. A mithah te ruang chhum nana a hman vel chu Rome-a Criminal Logical Museum-ah donate niin vawiin thlengin hmuh theihin a lo awm a ni. October ni 15 1970-ah Leonarda-i chu Pozzuoli Women's Criminal Asylum-ah Severe apoplexy natna vangin a boral ta a ni. A thih hian kum 76 a upa a ni. Leonarda hian a fapa a him theih nan rawng takin mi pathum nunna a laksak a ni a. A nih leh Giuseppe-a chungah eng thil nge thleng ve le? Giuseppe-a chanchin leh a chunga thil thleng te hi hriat tur a tam lo hle a. Amaherawh chu indona mi tam takin an nunna an chan laiin a dam chhuak zingah a tel tih erawh kan hriat awm chhun a ni. Indona a dam chhuah theihna chhan chu a nuin a tan mihring a hlan vang kha a ni thei mai ngem? I ngaihdan comment lamah i lo sawi ve dawn nia.